Ka khalh lai hi 12:15 BS6 a nia heng ho te hi a han chak khawp a maw khalh la nuam a ri te lah hi dam dup mai a slow running te hian han kal det det ila lengkhawm zai khuang pu thiam lutuk in a hla hruai ang deuh hian a inthum rawn tluk tluk mai a slow running a han bek vel te hi a ri hi mawi em em mai a ni. Hetiang tuna kan tlanna ang vei vut khu karah te hian a tha leh zual a nal ah a tha bawk a kawng chho ulh tak tak ah hian sawmi a body zawmna rual a kan han phurh te hian eng nge ka tih ang chho ulh veng hnuai chho ang te veng hlui chho ang ah te pawh a body rual ang hian han phur ila a zo lutuk hi la nui hak hak thei e tiang tur vel kha a ni zo lo hmel pawh hi pu lo a chau hmel pawh hi pu lo a zo lutuk hi la khi ver ver kan tih ang deuh hian la ri chho hem hem mai a ni rpm seventeen chhoh bawr velah hian maw chuan sawng lo chi saw bst a awm leh a injector te a ri hi hawk nasa khawp mai a heng phei hi chu chak leh zual a a tlan tur reng reng hi hawk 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 hi te a hmanhmawh em em mai a ni tlanpui thuai thuai hi chak a. In khalh thuai thuai ro tih ni awm tak hian hawk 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 a ti a ni BST ho chuan a chak bawk a tih ang ho kha chu diesel pawh a in a deuh chuan BS4 a awm leh a 12 12 14 12 te a awm a ni BS4 ah hian 10 12 te.